si bai ule boin chu artui salad kan ron siam dona artui hi pumnga ka hmang dona ti hianin chung mu hi kan la chuak phut dona ni kan ti som venga heta hianin prawn sen hi chana tiak hi mung sprout khaneta carrot tomato dhania marcha pui badam kan mui chi chuan artui chung mu adu lo tan chuan tel lo mai tur ania chuanin heta hianin tel hi ka tel le don ani tel kha chu mani du zat kha tel mai tur ania heti hian kan chaw polanga chuanin hemia hian prawn sen na kan tel boka ti hianin kan chaw polanga ti hian kan artui salad chu kan lo siam zota kan lo suak chhuak don ani hei me kan salad siam hi ol sam lutuka thain ti zong te ni chuan in lo siam ve don ania ka channel min lo thlir saka wangin ka lo me